samul pha thlani som paruk inrin ni kan lo thleng le tareng mai tuntum video a chuan Russia Ukraine lam kan thlur bing dona kan hriat angin tun lai hian Russia Ukraine in beina azwal chawa North Korea in Russia sipayan pui tia South le Ukraine ina an pu hnuwa hemi chukchang hian borok lian taka nei chawa NATO po hian North Korea sipai te Russia nom ngei ti an fin fia to bok ani kha heti lai hian Ukraine pui tu NATO hian Trump president ani hnu hian engang tekin nge Ukraine ta nan luan chua don Ukraine le Russia in beina hian Ukraine hian harsat na an to pha mayangem Biden angin Trump hian NATO hi lian tham takin a support to lo mai thaya NATO a defense budget NATO ramtena sum an tho khom chungchanga hian Donald Trump chuan a Trump hasa po khan na takin a lo sei sel to a NATO member ramten defense budget a percent tlem te an thole US in tam tham tak defense budget ta na an thole malak na lian tham taka an kal pui bik chu tha ti lovin mo phurna in sem tlan mani ke ading tura chet lak apoi mo thu te na takin Trump khan lo sei sel to thina hei wang hian nei to kaldan tura hian Biden administration ain Trump hun a hian kalphung a boi thlak mai thei ti chu mitam tak ngai dan le helam zir chiang tu te ngai dan pakhat ania November ninga a Donald Trump an US president thanna an nena a chan hnu khan Ukraine in European Union atanga sipai le sumlama tan puina abei sei thei dan tura ngai thatlo na le harsat na engemaw aron thleng hala Trump hian ni kum khan United States lawmaker te chu Ukraine nena sipai tan puina pek tur dollar luk le ding on somruk pakhat point pali chu tikhot lai turin alo nor to a President in thana nena achanga ni chuan Ukraine in dona chu nikhat chunga ti top adu thu alo sei to bok hetiang ang thu Donald Trump ana sei fo wang khan Ukraine ran puina atan hian sum le pai tam tham tak a the chuak to lo mai thaya chuai chuan in dona ti top lam ngor Trump hian a hoirin ani Ukraine chuan President Joe Biden a kai hruaina hnuai ral thuam tam tham tak an donga Trump an January ni som ni a thu nei na a chan ma nge ya ti hlotlin tur US atanga tan puina engemaw zat Ukraine hian don tur ala nei bokani Pentagon thu puang tu Pat Ryder chuan April le October thalai hol in kar khan US chuan defense pact hnuaya Ukraine hnen ral thuam puina tur za asom ret pathum critical air defense za asom ruk pasari le firepower capability za asom ruk chu ape chuak to ti asoya Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Trump president ani chuan Ukraine chungchanga US din mun chu ain thlak danglam ngei abei sei thu alo sei ve to bok mase Trump hian EU member ram NATO member ni bok te chu defense spending sipai le ral rel le ral thuam lama an summan tur an tho khom chungchanga lian tham zo ka che turin alo nor to a an ram sum lak lu an GDP atanga za a pathum tal NATO emo EU ta na tho turin alo nor to bok thina ni chutianga an GDP atanga za a pathum tal an the chuak thei lo ani chuan Washington hian NATO le EU hi chaktakin a thlop to lo mai thei ti chu ngai dan lian tak ani ta a EU External Affairs ho tu Joseph Borrell chuan European prof da hena he block hian kum top lama chuan artillery cell maktadoi khat zet ape chuak tling to don ti asoya chu cell chu nikum thlasik lai khan delivery turin kumsang nila somni pathum thlasik lai khan an lo intiam to ani anin tiam ang hian EU chuan Ukraine hena laipui mu cell maktadoi khat thon an tuma tun thleng hian maktadoi khat chu an la thon thei lovani sel maktadoi zakwa somret chuang kan pe chuak to a reilo te a sel maktadoi khat hi kan petling thei don ani ti in Joseph Borrell chuan a soi Aizol Harvest Festival November ni somni pakhatchanga ni somni pali chunghian First Battalion MFP Field amvenga ni ani dona mi song local touring kan so ma chu hemi unmang turian USA jungin MFP chatak Matthews Vanderstein David Morgan le lalpu an local dona zantin damlo du kwalin chungchai han ani ang sai Jonathan Lian na Peter Lalpuya
jailer was sangi ang itin hian Rosalind Kim buang le zoram chanite ansai chi zona ship ne ali anga family worship team den an kai shwaya ril ru tak sale tharau dam na mo te local factory kan some kan chief minister som tak pulal do man aison harvest festival hon hun hi amang don bokani kan ram kan nam dam na turin ilungwal tikin pathian chipai bu kini fakta nga mo check malak na hnuaya khovel mun ranga sel lei khom te chu kum top lama chuan artillery round makta duai chan vedang Ukraine tan an pele theidon nia soya ni bok hei baka hian Joseph Borrell chuan tuna chuan EU production capacity chu kum khata sel makta duai khat thlengin apung thei to tia soya asoyom je hi EU ram ten kum khat chunga lai puimu an siam chua thei za thi makta duai khat thlengin an tipung thei to tia soi nikum lam khan Russia ai khan EU member nei to ram te khan lai puimu kha an siam chuak chak lo zo ka Russia khan a siam chuak chak zo ka hei wang hian EU member le nei to ram te chu lai puimu ral thuam dang te chak zo ka siam tur khan an in kar hloma khawang khan malak na rang an kal puya tu na mason na lian tak an nei chhota ani EU hian kum sang hele som ni pan ni Russia in Ukraine be tana tang khan euro tluk la ding on za som ni pan ni $1 zong chuan dollar tluk la ding on za som ni pakwa zet Ukraine tran puina nan lo seng ral to US tran puina ato pani chuan EU hian EU wina an rian sak mek Russian thil nei Russian assets dollar tluk la ding on za thum chu Ukraine ne na an hlan theya karkal ta chung khan chu tiang ti tur chuan ngen na po na takin akal chho to ani EU chuan tun thlengin Ukraine ne na heng asset satanga hlok na chau hi Ukraine ta na pek an rem tia block poisa a phubalak na ata na tran puina pek chuan ngong lian tak anei an hlau hle Ukraine hian first installment euro makta duai zali $1 zonga dollar makta duai zali som ni panga adong to a ninga ni khan Brazil sa EU Directors of Defense Policy meeting a Ukraine Deputy Defense Minister Serhiy Boyev chuan EU chu kumina frozen Russian assets Russian thil nei an rian saka tanga hlok na euro tluk la ding on khat point panga $1 zonga dollar tluk la ding on khat point paruk a mu chu Ukraine Defense Investment ata na mang turin alo ngen to German Chancellor Olaf Scholz chu US in a policy an kalpui khotlang ramral thuam manga Russia chung thuk tak beilo tura malatu zinga atela Ukraine ne na KM zanga borvela thui kap thei Taurus missile supply turin norna tuna hian Germany a chuan omle meka hei hi Russian airfield te kap thleng thei turani escalation a omlo nan ma kan lak hi adikani ti in German lower house Olaf Scholz chuan a soi Ukraine hian Russian airfield te an kap thleng pha kani chuan Ukraine front line laka ral thuam lian zok ral thuam thokna zok glide bomb rit zok Russia chuan a mang ngei don ani ati front line din munarap thlaka Ukraine chimlam ven himna din hunjung changa thupuang tu Vladislav Voloshin chuan Russia chuan chimlama glide bomb warzokin amang chhotran tian puanga October thlakan Russia hian chimlam hoin guide aerial bomb zanga vela mang toa abik takin Ukraine position le line of combat bula mihring omna hmuna te amang na sani in Ukraine lam thu chua chuan a soya Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia chuan karma sa chung khan tlarmalain rang glide bomb zariat athlak ti asoya hei hi October thlakar masa atanga tran khania thlakhata glide bomb sang thum chuang Russia chuan Ukraine mun rang athlak ni in Zelensky chuan a soibok hei baka hian Russia hian kartin Ukraine rama Kamikaze drone sangkha zaruk vel le missile somret borvela kap thin ni in Zelensky chuan a soibok Ukraine sipai te chuan Russian energy Kharkiv civil mun mate Ukraine sipai chuan thu chua siamin Russia hian Ukraine a beina hian malak na thar kalpuin infrastructure mun le classic arun in tanta ka wangin mi puite mamo ti chiat le sarkar ti buena turin electric khol pui angte chutiang laka chuan bei pui thlak na warzo kena kal chho pui le tan to ni in Ukraine lam chuan an puanga
kumin August la Russia bial kur sa Ukraine counter-offensive kalpui ani nuwa Russia chuan bom chak zokin Ukraine hi abeitan kartlem tekal ta chung khan mel ma chuan guided aerial bomb an mangtan le ta ani ti in Ukraine national ga thupuang tu Volodymyr Dextyarev chuan Russia che dana soya khopui chunga atam zok hi civil infrastructure tani in chutiang laka chuan be pui warzokin an kalpui ani ti in Ukraine thu chua chuan atar langbok karkal ta chung khan Ukraine defender te chu matong zonga nornan na sa takan toka Russian Hammer Russia be pui thlak na le na takan nor na hi Donetsk khopui chhim lama matong khopui Kurokhove le Provok sa te lian tham takin a thleng Ukraine General Staff chuan darkar somni palikal ta chung khan Russia hian voiza somni panga borvel zet Ukraine frontline a sipai te aron nor ti soin Provok lam hoin Russia chun na takin tuna hian a che a Kurokhove lam hoipon be pui thlak na lian takkal puin helai din mun hi a harsal hle ani ti in Ukraine General Staff chuan a puang Zelensky chuan sipai chakzok turin an general ten ma an lak thu soin ama ero chu Russia sipai te chuan Kurokhove marlam le Zaporizhzhia street a te mason na an nei ni in alang Ukraine Sivers Group of Force thupuang tu Colonel Vadim Misnik chuan telethona Russian be na hi tlang au puin ral thuam manga be pui thlak na lian tak Russia chuan a ron kal chho pui tan towa kurs bialak ngai tumin tuna hian an che chho mek ni in a soya Russia sipai tu na ron thok te hian be pui thlak na lian tak kal puin chu chuan thi sen chuan na sa jok a thlen mek ani karma sa khan Russian sipai thi zat chu sangkwa zariat zetan ka yani ti in Ukraine lam chuan puangin Ukraine Ground Force Commander Alexander Pavlyuk chuan hemi chungchang hi soin zun thla atangin nitin sipai sangkhat zalibor vel Russia chuan a chan ni in a soi hial mase reinforcement a local zela Russia chuan sipai dang an ron tir lu bel zela Ukraine chuan kurs rambial zau tak lama se chumi norlet tur chuan Russia chuan sipai tamjok an ron da lut le zela tuna hian Russia chuan sipai tam tak nitin sangkhat borvel chan zia ma se a tam sipayan ronda lut zela ni ti in Ukraine lam chuan an puanga Zelensky chuan zan lama thu a soina kursa hian Russia sipai singa vel chu tuipuya an om to a kan mi te hian Russia sipai polian tak tak okupiar sipai miram opa miram runtu Russian sipai singa vel chu tuna hian an ma chhon don ani kurs operation awang hian engang takin nge chiat na thleng don le Donald Trump an a cabinet a fom khom dana hian Ukraine thlob zonga US hi lian takin a chet mel lo ni in mithiam te chuan an ngai nimin lam khan Donald Trump hian US House Representative Louis Tulsi Gabbard chu National Intelligence Director na thok turin a nominate le a he indona ar tor na hi olsam takapum pel thayania Biden admin NATO hian Ukraine NATO member ani thei chungchanga Russia in boruak duom lozok athleng thei ni a soi chu US po hian an poma US NATO sipai te chu Russia ram ribula an ngai ti tuna Trump ina arwat National Intelligence Director Gabbard hian US in thlan pui nei ma khan exa lo posto hemi chungchang hi Russian Foreign Minister Maria Zakharova chuan ron soinon le a khotlang ram ten Ukraine an thlop na hi topchin nei se ati thu soin an malak na lian zok an ron nei zel chuan indona lian zok a hring chuak theidon ani ati Russia President Vladimir Putin chuan karmasa khan Russia din mun hi a soinon le a Russia in indona atran chu khotlang ram te malak na wangani Russia ti chiat tuma Europe Khawchhak lama ha kan ron zo wang ni in Russia sadai thiata Russia thommol thlenga an ron nor wang ni in apu ani kha heti lai hian indona Russia Ukraine indona hi alakal mup reng mai Ukraine Black Sea port Odessa le abul naya chen na ina power installation chu Russian air attack manga ka ania heta hian mi pakhat thia mi pariat an liam heating atana mantur boiler plant po ti chiatani heti lai hian Russian assault group te naw pakhat chuan September sangnele somni pani nuwa avoi khatnan Ukraine marlam khopui kupian khopui pona an ron luta
bepui thlakin an run lut tana Ukraine outpost na takin an nor ni a hriatani Ukraine sipai te chuan rel chol hmun helai hmun a rel chol na hmun pui an la thunun kim hle ti soin Russia chuan helai kupians hi lak tumin an beya ama ero chu Ukraine sipai te chuan an la nor kir thaini in an soibok Russia sipai te hian Ukraine chhaklam Donetsk biala Voznesenka khua chu an la le ta ni in thu chhuah siamin an tar lang Ukraine sipai te chuan nimin lam khan Russian attack drone somnga pakwa ka chhuah zinga somni pakhat an kap thla ti an puang bok ole Russia Ukraine Indona hi halakal zela Russia chuan lian zokin tuna hian kurs bialan tuam chho don ta ni in alanga heta hian sipai singa chuang Russia hian ada nge ni in Ukraine chuan a puwa an zinga hian North Korea sipai te po an tel ni in an soibok ole Indona hi alakal zela ama ero chu Donald Trump hian Biden ang in Ukraine hi a thlop to lo mai thaya chu tianga ni phei chuan NATO member ramte hian NATO summan defense budget an GDP atanga za a pathum po an tho khom lova US hian atam zok hi an thoa chu wangin Trump hian Ukraine tran puina atana budget tam tak asok thlato lawani chuan Ukraine hian harsat na lian takan tok chho ngei don ni in na lang bokani ole khovel Indona kal chho zela Russia Ukraine Indona hian ngai vena hloa khovel kal phung thlak danglam thei thil lian tham tak po thleng thei rengani chu wangin Russia Ukraine Indona po hi kan ngai chang zel tura nga yang ole khatichin khani se video dot le in lo ngai chang le vek don nia ni man nuam vek ule